tuna kan thlir ta kha ZPM headquarters Aizawl lampang ani a pathian hne na tongtrai ruala ka tenga lom thu soina chang an hriate kha a tha in mu po anuam hle maya angai that thlak le bokin a hriat ani tin tuna thlan tlin tak lunglei khua lampang atanga mi tha tak tak an thlan chu te hian lunglei khomi puite tan po mala som na tam tak te mason na tam tak te an hai chu a thil tha tam tak an ti nge theina turin du sakna kan han lan bok ani e